emai chuan tunai hian chelben nga lula alu hi chuata hen voi za han tau teu teu a han tia ma se security de ho chuan kapi chu tiang chu ati chi don amni kampu hian han khai chuak ta se enting e tiang anu pui ni chia tin an lo hnial vea ma se emai chuan chu tiang in ti lo ni chuan chimte ka la nga ka kuthi ka zai thinga ti chuan henu hian agon tho chuaka ka kuthi min sei sakani tin ka soyanga chuan ang ni pani hian min trampui du lo ni tin ka soi pok nga ti chuan le khoi zo nge oyang le helaya anu pui mu reng engma ti theilo le ke afa pai mek tu hi khoi zo nge oyang antia chutia han soi ta ka chuan a security pani te chuan ani le le antia ti chuan desai mu reng chu an va kai thota desai chuan a ro chuan du tok teu tin awa han tu ma se thei bok si lawa ti chuan le ma zona chuan an ron no phaya emai chuan kum nga liam ta khan I thane hi min ro saka I thane hi kami mangai takania ma se nang hi ni sum le pai mangin min chu sakani chu wang chuan khang zong zong kha ka ul le le vek don ani tun tu ma hian abul tan to chu ni ti khiang che alu kha tawula a thie chhuwa thangin tau pop popang zeu tin naw te ho chu thu han peta le tuna tran ro le a han tia ti chuan le heng security pani te hian a tu khuma chuan han thama a chol chu chhuwa chuan an tau to pop pop maya voi nga ma za chuan han tawa a chala tong chuan thi te po a ron chuak chotan ta ni emai la chuan nga ta ma lo ngai dawa chu ta le heng security te hian kapi ti khana tok to mai em ei thi te po kon chuak to tat mai an tia do tok lo ve kana tran don cholom in kong friend hat thelula ti chuan an hnunga khanin hlap don nia an hnunga thie chhuwa thlengin in hlap le ti ani in khriamo a han tia a taksa tonga thie chhuwa ma chu tiang si chatu chuan thu pele ta ni ti chuan le thu chun hil ngam si lawa ang kong friend chun han phela an hnunga chuan na tak mai chuan an vata thok maya le sai la chu thoma chu le thei si lawa engma ti theilo chuan a let tereng maya chu tianga an ron hlap thok nu chuan a ron tho chuak vele ta ti khana to ke a hliam te kha damdoin hnuinga in tuam tam sak don nia tuna tan khri chuan kan du to kang la thi mai tu tan chuan ala malu du ke an tia avakal naya a kut chun ra saka a thi sen hi kala lak chu sak vek don ani tuna tan khri chuan kha jong khani ro se tin na takina kut chu pa ti chuan pon lama chuan a chuak ta ni chutia pon lama chu chan tak no chuan lisa chuan a tong traya lalpa inga tinge mo he tiang te khrepa na tok to chu mila dam tiang le khati lai ke accident lai khan lo thing nga lo zo kila a tha tu ania tin na khlo chu amang ang ve khop maya ti theidang anei box si ro ni olen ki na chuan Mr. Ithana po chu kon ho vele ta chuta ro ma chuna kon luta a kon thin rem ta hal maya lisa bodyguard ho wen kimin khil vek to khatia ka chuan hu khan chemte ila chuan emai vi do tum velamo iwan zaklo vea ani ka fa pai me ani ti ihrian rom ni antia lesai chuna lo mela khati khan min mel vel du te su ilem chan hi du tok te chuan ihliam to po khai phu tok che ni kha tuna hin ran takin ron thong ha ro ani lo chun in hnuai hong ka kal nan don che nia ilem chan hi kan khvek to nia a han tia ma se desai chuan engma kon se thei box si lawa chuta le nom puin hena chuan a thae in hnuai hong kal nanang chu chuan ka phalna lo chuan tu man lo chu teu song chu a ti ta bok ani ti chuan am pu tho pe kan chuan in hnuai lama chuan an zon thata chuta chuan anom ti ta ni chelo ho chuan enting en yang le kan pi hi entika mo chuan a kon la tha chuak vele nge nga kan la ka hina chuan tel ve ma yang a tuna in tha chuak poni tha se enga tingi lem hi la chan nga le Mr. Ithana thu sui nge dikanga Mr. Ithana te hi anti diklo zok ni ngo tin an lo nial ve do lai la ya an ro chu buai ve khop mai helai huna kan da kan chuan taksa tam po thadon si rawa ni zung alu thabok si ro kan pi hi athi thei ma yang a ti tan lo sei ni ka kan dan chuan ani hi thi se an dunga he ti anga ti khriam hian du zok ani nge yang ti te pon an lo sei ve a chutia an ti ve do lai chuan
emai chu kan thlang ve ta miss ema chi beile an lo thia emai chu a kon kalp hnaya an da na rom chu kan che deuh wang chuna han ha cheu deuh thata ole in pani hian in thokrim to viawa chu wang chuan in va chol halam theiang ani chu ke manglo en kolange han tia anom pui pakhat chuan kapi kan chaw hlei nem anti chuan a then no chuan lo kha thiamin ami sema i thuang chuan kan lo vakal va jok nge tin a then no chu kai phe ta dok dok maya pon ma chuan an chu san ta ni ti chuan le ema chu a kon kal hnaya lisa nang tha chu hi thil ol sam te ani ti hi galo ngai ro he le chen hi ti hian i lo dam ve ta chu wang chu nang ma tan poi na khriam lo tuk ning ga khria chu wang chu ni hun to pi thleng to mai se thain ga khria zanin ba khi chu he khovela hian om ve to la thang an tia khoma tang chuan an nam thlang al to pop maya le sai chu chhuat ha chuan a tla thata thok mai ti chuan le khom wak ti bom chu a gon la ta maya emai chuan khom wak ti chuan a che vel chu a han lei ta pop pop mai le sai chuan ema i ata em mani le en thil nge moti tum le tin alo ngai tua ma se engma a se chok thei bok si ro chu ta le ema chuan e poisa zong zong le in rol zong zong chu i thana nen kan lo rol chun to me don nia nang rol chu he khovel tang hian om to lo nga i tam po hadam thlau zok chu ma se me kang he chuan atina deuh me thei che i lo tuak ve me don nia ti pa chuan lai tak chu an tal al takeu maya tuna hian thi dan zong zong a khriom ber kan lum chu nang hian i tuak don ani ti chuan i thana chuan ke malama tangin nang hi chu entika ma atan don ngai chong lo che khret po khato ngai rawang che apoi ka ti khop mai mang thwa le a han ti vera ti chuan lai to chu chhuat ta chuna han pai ta lai ta rin chhuat han thleng chia chu al deuh tha puat maya meyal chu akang kai chak to khop mai emai chu na ro ena ti fu ain ti khop maya mang thwa phut mai de tin pon ma chuan a chhu san ta ne meyal chuan nai zela ti chuan ni sai chu thei lo chuan ni lo e ti mai chong ka thi tu ni lo khuba ka la tu ni ti na ngai tuwa tun ma thil thleng tan ngai tuwa ka van duai em maya ka pasal nei nu lo ka pai min thi sana ti chuan motor en ke min su boka tuna he teng hin ka thima yang mo ani lo ka chungai teng thil ti tu hi khuba ka la le tu ni tin thei lo chuna ku chu kon ti che ta tuma mak tak main ak top kho ka chuna ku chu on che ve ta zoi mong chuna kon che ya ti chuan in nem kan tumin thei lo chuanin a han be ya he tiang hian thi mai tu ka ni lo kanu la ni se ta ka en kol no hmuna an da a ka pa la ni se min thi san boka ke ka thi ve le zel chuan kan chung ko zom na hi tunge khai ding tang he tiang tu hi ni lo tin ama le ma chu in fui zera ti chuan eng tin tin mo chun a kon nem kang ve thei ta Ethan Sterling ema nang ni pani in thil ti man zong zong kut men thak man zong zong te kha in la tur don khop mai a le sang tam takin ka ul le don chu ni tin a kon tong chuak ve thei ta ni ti chuan in tin tin mo chun a kon tho chuaka ka kon le nge yang tin a soi ta ni ole i thana kon ho chuan in chu lo khudai lui tua ti chuan emai po chu a kon chuaka anom pui chu na kon kai chuaka ema in thil nge theng ta a an ti chuan i than ke ma thiam lo ve ka ni i lo ho ma in choka e tu tu deuh siam sak chaka tuma ma se mail kha a kang ka ya choka vel ka ti kang ta ni apoi ka til tuk a han ti ya entingi om i thaim nang ma kang se man ti chuan ai i chu entin ma kam lo me khu ka hip deuh hlek mai chu nia me kha thal ka tuma ma se ka thal mai the si lo wa tin an so ya chu ta le emai hi lam thoi na lo wa hoi phut mai theu nau te thaim ti lo en chiang ula tin anom pui pakha chu thu han pe tang hala ti chuan i thana chu in chung na ma chon valu tuma anom pui pakha chon parsel bom hi a kon choi chuaka chu parsel bom chunga chon sam lem ma mata tlat mai lokin khoi mo tin am pot dinga sam lem chu han en chianga khriat to nu ani deuh tlat mai sam lem mai ba kha thuam no alo ombok an en chuan hei chu CCTV footage mi me che pakhatin thuam na khani lo mo atita
an ngai tu le ta eu hei khoi tong in mu nge nia a han ti chuan kapu hei chu miss emai ro ma tonga kan la ka nia atita chuta le a kha thiam ta khati la ya cctv ka thil en kha emai in lemalo chang ani mo chuan he me alpo hi emai ti chuan ni nge yang ka kha thiam ta e tin thil thlen dan chu a kha thiam ta khoyang le sa hi oma ati ngal wata kapu kon khalo an ti chuan aku main ven lo mi ati ni khre lo wa an ti ya a kapu aku ma po om lo khong he om kan khalo an ti ta ani chuan rang takin va zong le ha ro he parsal me me hi nga ta ngen ti he ai chen mo khing na hlo jok le sai chu rang takin va zong ha ro an ti ya in chung lo ma chuan tlan lu le nga la ema i thil ti hi ka kha thiam me nang hi min lo bum lak ma lo ni ya tin alung oi do ta khop mai wala nang kina chuan emai chu dam doin lama chuan lo oma i thana po chu kan thlang vela ta i than i lo thlang vela ta mo tin alo beng ngal wata ma se i thana chu lung oi vak lo ni ti khria thei emai chu vakal na ya nga tingi a i than thil dik lo om em ni ya apoi ka tel tu ka ni ya ama kha lisai kha inting ya om zel tak in chan chuak manem tin an zo de vela ma se i than chuan in hnuai lama oil bomb kha apua kha chu wang chuan engkim akang chevek mehing sul nu ni mo engma kan mulo lisai po thi ni nge yang an taksa bu kan mulo ni antita ani mo awan zilo tak anti vela lisai chu athi tak tak ti da ni mo awan poi tak em tim poi ti melo chana han om vela ke ma thiam lo fe kani kha mai al kha ke ma ti kan ania he tiang thil hi thlengang ti ka ngai to thleng phalo ni tin ain thiam no tho chu han sei vela i than ma se lungai me su lisa chu om to lo ni me theya i hi ikianga ko mang do na ibula ko manga ka kal san ngai don lo se nia tin han sei vela i than chu thinarim khop mai a to pa chuan ain sum zalo chu a maya hon beng hal to thok maya i lem chan kha tu tok te i thil ti zong zong hi ka khalo moi tiang e engkim ka khawa kania kha mai alpo kha ti luina i ti chuan ni ti o a han ti ta i thanange te nge ka chunga ilung oro ri ngota tin engma kha thiam lo ang tak chuan han oma tuna hian thil pakhati khriat lo ka khnang che lisai hi athi thiang lo ni an company ho tu te nen in ram na kan siam vek to lisai in fa nei vele lisai fa ming chuan an chung ko zong zong chu kan hui thei dona ma se lisai hi thi ni chuan enti kong main an chung ko zu kan nei thei don to lo nang hian ang kimi ti chhewa kan hi lisai bega thi ton ni chuan entinge an chung ko zong zong kha kan nei thei nga nang nu hian ni thil ti hi kha chiang lo ni to ko man na zong zong iti flop vek mai tin alung olo thu chu kan soi chok ta piap piap mai chuta emai chuan chuti mo a ka tian thil kha thleng don ti ka halo sa bi hle nem ani chuan entinge kan ti ta khanga ti dan dang alo om lo mo a han ti ya ti dan dang om chon chu lisai a thi ni ti hi kan la thu pangai ni news lama po a thei dan dan kan thu panga chuan kan ngai pui mo tu ma so lo chu lisai lem chang thei tu tu lisai lem lisai ang tak mai chia kan zon mo ai don ani chumi mang chuan lisai te chung ko zong zong chu ro chun dan kan zong thei don ani chuti ni ro zon ti ngai nom to lo a han ti ya chuta emai chuan ani mo avan hoi pui tak em nang hi chu fingot mai ani chuan in chance dang kalo nei tina ni mo tin emai chuan kan sei vela in tu hi alo thit saka kha hi an in photo itak sa a ha dewa yakil ko po chul ha da mangai ni kha a han ti ya ma se i thana chuan ka ro man na ti chiat itum le ni ve chuan nang hi ka zo to hau lo wang che film khol le tong che khuyamo a han ti ya a ro chuan i thana chuan entinge lisai ang tak chu kan zon mu ta kang lisai ang tak chu ompon om do nam mani le tin a ro ha ta khop maya a in tu pek po chu in talo chuan pon lama chuan a chu san ta zo ani chu ti chu ta ho chuan i mai po chu a ro boi ve khop mai ole nakin a chuan rom pakhata hian lisai chu aim bual zo a ron chuaka daw thlang chu han not faya a mail chu a hanin ena tuna chuan a ron dam ve ta Ethan Sterling tuna chung ka ron le tai nang ma ti khriam tu chen ka ron le tai in a soi ta ni atila hian chanchin thakla ma chuan
i thana te in kan chung chang chu report an lo pe me ka tuna hianin i thana le Lisa te omna in chu ka nga i thana chu himdam takina chuaka ma se Lisa ro chu athi nge dam kan la khachiang lawa thren kha chuan athi to nin an soya athi to ni chuan contract an lo sign dan na tongin i thana hian Lisa te ro hi chong thedon lawa chu wang chuan chu mi chu hriain athi lo ni awang hin thu ko ni tia suite prom thowa thu chiang engma kan la khalo ni tin news a chuan lo soya ti chuan ama ngai mai Mr. i thana kan komna lo ti chuak ang an tia Mr. i thana chu interview an lo la kanu pui hi thra a tuna chuan a chol hatam me ka tuna hin nau pai me ka wangin mi zong zong muwa han tak lan ani emo khatianga han ti kha kan ram tilawa mun him taka kan da a hetianga me lo chuata ka chuan hmel ma kan nei nin kan khia chuwang chuan kanu pui din mun le a om na mun po hi seiro thazok kin ka khia ke manin ti hian a kin kan en kola chu chu tok vi ve tin lo in sei fi amam ve lani chong ni zong zong chu le sai chuan alo en ve ranga ai en thei to lo chu a off tam hak mai abulami hian tuna chuan hei i ron tam thato boka chuwang chuan vain lan le la ti chuan thodik eng kim va soila i thana te chu i ti chenghal vek thei don tholom enga tinge ila damani ti hi i thup lata an tia ni sai chuan a chan chu phuba lak kaduni kani na gavat tak lana engkim gavati top me chuan a ul som la tu chu aina sa zo ka to ti chu kaduni adi tuna hian kani na thaka siam kaduwa tamhing zong zong khan lo taida ti chuan nak tu ka hian mun pakhata thil an le lam na mun om dona chuta chuan mem fa kal puila kaduni chuan chu mi hmuna chuan midang angde kan kal thena turin ka identity zong zong hi mi lo thak nang lam sakla ka document hi lo thak theingem a han tia lai pa han file chu han la a han en vela ole thil ha sa chu ni lawang ma se thil pakhat kan zot lok ten che i se yang chuan ti tai la tompui ta che da enge le le lama min pe ki tuma an ti chuan le sai chuan in company hian kan company hun rai ta tongin tho pui in lo du to thina ni ti ka khia hetianga min tompui theini chuan kan company hard company ne in company Kingsley company hi engma boinom lawin an thok ho theyang chu chu ka tiamang che a han tia ani mo ma se chu i thu sei chu lo ti le ta lo ta la enting nge niang min lo bum verang pon me thei sin han ti chuan le sai chuan ka bum lo che i du chuan tu na kan in biak na zong zong po hi i record theilom dot ka lo soi ni chuan nakina min khing le le thei tholom ti chuan nge min tom pui don time tin avom nai ta nge nia ka bum chu ilaring chewem nia an ti chuan he pa hian a thai nie ka champui don che nia ma se ka champui na hi i phu tak tak kem ti khatuin company hian kanin khria chian phot angai ning ka khia yang poni se chi bai phot le i ming tha to chu Zoe aniang chu thai tiam a han tia le sa chuna ko chu a gon chi bai ve ta ole ha tharom a ti ve ta ole a chun zum chu episode le kan ron tianga episode le hianin mun pakhat thil an le lam na mun tu chu mi hmuna chun vakal dona chuta chuan i thana te pok han local ve ngei dona anin tong don em ti kha adota hian kan lo chang don ni o